Dr. James chu scientist ni in mitum ru tak ania mitam takta na chenfak tur damdoi thar mu chhuat tumin abuai theile nikhat chu a thian pa Dr. Sam hna amit entir turin akala chumi tum chuan adam doi mu chhuat thar chu ama mit ngeya enchina tum thu a hriat tirbo Dr. Sam chuan a thian pa thiam na chu ring tok hle ma se experiment ta na mani mit ngei man ngot chu tha alo ti pui haulo anin nial pha ta James chuan hrilfia in mishing mitina a mu thei chin hi atlem ema kan bulvela thil fia taka kan mu thei hi za a somvelek an hial mai thei mita thlor chi adam doi siam chuero chuan nasa takin mishing te thil mu thei atipung dona ultraviolet le x-ray te po mitlong in a mu thei pha hialang a theory chuan a har mel viona a doctor ro chuan a theidan tur a mu chuak miau si an mani laboratory a kirle nu chuan a thopui nu Dr. Dayani nen anin mu a thian nu chuan thilpoi mo tak alo hrilta ani an research atana sumtho tu ber investor te chuan an thil siam chho chu tlangzer vatvat turin an lo nor seka sumle pai tam tak an manral to awangin engma lo mai maya achangang ti an hlau hle Dr. James ero mani in ring tok takhian alo khisaka pindandanga anin zuilu pa chuan athil mu chho chanchin chu a hrilfia ngal mal mai ani amit thlor chu la chuakin an zong te khoi mita chuan an thlor saka color test an nei dan tur a hrilfia ngal zelbok paper rong in ang lo chi thum te chu puan zar chana an da luta zong te omna atang chuan lang theilo ma se paper rong te chu aron hrefu ta chat mai a in dot dan ala hredik thap le ngal Dr. Dayani maktilu tuk chu akadeu howa a thian pa thil mu chu chu mak ati hle nima sela hlotling viaw anin hriat lai chuan andam doi enchin na zong te kha lungphu cholin athizui tamaya an ngai ero a thata chi alo a enga po chu ni tareng reng se an thil mu chu chuan an be se ang takin na a thok thei ti a chiang ta phota chu ringot po chu hlim viaw na tham ani ome Dr. Ten an man thei huna phei chuan olsam takin damlo taksa an mufia zung thei to anga rei tak investigation ti nana hun central thin po angai to lovang amai ro chu du thala man theia siam puitling tur chuan hun engemaw chen alam mo dona sumtho tu investor te ero an man mo to si an ril ruhin theidan tur kong chhun nia a hriat angin ama nge in damdoi chu a mangchin don ta ani athil ro mandan an soi chu taka chuan a thian pa Dr. Sam ngai dan alo ni lo kher mai anun na hialin ator pha tur thu soin thei topin alo niala chuti chung chuan anin min zo chuang lo athil tum chu kaltlang puya tum tak thowa chuan an in pui ta nge a adam doi siam chu chu a mu chuak tu pa Dr. James amita nge anin thlor sakta ani thok le khata akhom mu theina chu abo thuta engkim chu athim hal mup mai reilo te a fialo roi hian rong chi sang hi a mule a chumi nu chuan fia takin a mu theita amit chu aron chaktul tula paper in khu te chu keu hran pa ngai lovin an hnuai zo ka thuziak te nen lam chuan a chiar theita vek mai le chuta damdoi chu an thlor non le saka amai ro chu side effect alo nei ve dewa wangin amita kang ta si akho mu eng talutuk chuan amit chu atur uta a tre hmal tuar bok chumini chuan investors te kha ron kal lein an experiment chungchang ron soipuyan tuma Dr. James ala chuan damdoya thlorna satawanga har satna ato awangin aron lang theita bok silo Dr. Dayani le Sam te ero an thian pa ai o in an lo vakal thunga chumitum chuan investor te chu in hnuk dokin poisa engma pek chhunzom an tumlo thu an hril tlangta ani ama kantura a thian te an ron kallai chuan Dr. James chu alo lamu bangma amit chu bandei chin tuam phuitlat rima se amit chak tak chuan a mutlang thei ta vek mai
a thian te pawh chuan makan ti hle nge kar khata vei hnu chuan a thawna hospital ah bawk let le in damlo pakhat hi a en dika chu damlo chuan alunga cancer cell alo nei rang ti a mu chuak le ta hun rei tak chung chu damdoi diklo mangin an lo en kol to hi alo nia damlo en kol tu doctor senior hna chuan anat na dik tak jok chu olsam ze thian a hril ngal vata amai ro chu mani in ring tok le chapu ve deuh chi alo ni awangin senior doctor chuan athu soi alo ngai thlak sak thadu hau lo 2 minute lai chuan a thian nu doctor dayani nen party na anin zui chuaka na ringota anin sor binga wangin pon lambo ruak hantem ve zeu po an mamo hle ani hlim taka an lam lai chuan amitaron na le tasok zok mai engemaw chen anin hup deuh wang hnu chuan aron meng chuak le a chuta le abula omte ho thom hnu hak zong chu a mutlang ta vek mai an vai chuan saruakin an lo lam huata a muangin tu man an mu ve thei bok si lo ma ni chawin a khivur mai ani thil om zia dik taka soi chu nu chuan a thian nu chuan a hruai ho taringota atuka chuan a mania adam lo no pang en kha zayan tuma senior doctor hna chuan lung cancer ani jok thu hrilom ma se a indu ve em awangin a oi sak du hlek lo a beidong chu chasual derin doctor ku chu a zai pem sak luya in en kol tura a chu abo hlan chu in uluk takin an lo zaita ani dam lo nun na po an chan sak tange a atuka chuan doctor samanhena in check up turin avakal le a thian pa chuan amit thlor chu mangchhun zom to lo turin alo hril na sa hle engtin nge aron tho zel don hriat vanisu anun na in ator theiringin a hlau thon pui to tak zet ani a thian pa la chuan athu soi chu alo ngai thadu big there silo amang ang chuan kamut na a chiu an tum ngota Dr. James atlan chiat tum chuan a thian pa chu tukvera a ngok chuak pal ta hlo atlak na asan em awangin kapo chhon loin aboral dai le ngal tuna chuan tual that alo ni tareng mai athil ti suala wang chuan hreomati tak zeta amai ro chu thil thleng to ani awangin siam that le thei ani to bok si lo a thian nu chuan thilom zia hre thiamin rang taka ril ruvat turin ati tangota police ron thlen ma in hospital chu abik bo santa ani atuka chuan chanchin bu le media in doctor thidan chu anron trial chuaya Dr. James Satan chuan tlan bo mai lo chu kongdonga koto lo ni inalang aming thlakin a doctor ni na chu a thup tlata talent show ate telin ni na danglam tak nei angin a in lan tir thin amit tuam phui chung po a thil hriat chat awangle an ipte omte nen lam arin dik vek zel awang chuan mi makti a hlo chhotrana show huai hot tu pa Mr. Crane me upo chuan thuruk maktaka nei ani ringin adopt na sa thei hle James a ero chuan engma a hril du lem lo thung nikhat chu an show huai hot na bula nu pakhat hi aron che sual peka ni kho hrelovin a dai le ngal James a chuan uluk dawin an endika akeru atliak ti hreta ambulance ron thlen ma in theito pinalo buai pui zunga ache dan la chu a professional phian boxi Crane chuan doctor ani nge aring het ngal bura angai sang sot khop mai businessman ti taka ngai to na thara nei ngal zunga poisa tam dak hlo chho theina tur ruaman na asiam ngal vat bok natna zon chhuana na hun le tha tam tak sen ngai thin chu pumpelin a thian pa kal tlang chuan olsam te in damlo ten an nan na dik takan hre chhok zung thei to don ni in a hreta a clinic hon arot ta thor mai le James chuan adam doi siam chua chu a thazong mi in an man tong kai theina turani ringin alo pompui ve ngala atuka chuan in hlui chebrek ruk pakhat chu hoin clinic an hongta ani chumi zana mutma chuan ati dan ngai bokin amit chu an thlor le a tuna phei chuan a thok chak to lutuka mai mi ching rang ma se amit vun chu mutlangin
in chung ceiling a han mu thei ta mut hil thei po ni ta hek lo zan thim hnuaia sunglass an vuah thul om dan tur hriat thiam harati ta khop mai atuka chuan Peter pakhat hi in en tir turin aron luta an doctor melan mu phat chuan atui chia lo ti a hriat hle le mai tumin a in herzeta amairo chu Crane khan potletin alo thlem ve thung chu Peter chuan anat dan chanchin soin kan survey nia a in rin hlel hial thu te chu an hrila Dr. James an a en dikta ka ero chuan akumalo upat ve ta ka wanga taksa chaklo le chaw satlia mai thina ni thu anin hril ta dai mai hadam taka a phot chuan reilo te a anat na in akian sanvat tur thu a soi zuya anin hotir ta ani atuka chuan a thian pa Crane bokha ron lang le in James chu aru mata a ko chuaka kong kapon lama chuan damlo tam takhi an lo thunur mai le ahmania Peter local khan a chung tele thian nai vai hausa tak te bula Dr. James chanchin alo va soi kwal vel chulo ni in Dr. pangai a in an ring zok ma a chu Crane tan chuan mal somna aningote damlo entur an tambok nen chumini chuan Crane chuan poisa tam tak alo donga tifu a in ti cher hle damlo na dan dik tak a hriat fu chat zela wangin an clinic chu alar tula damlo entur an nga tul bok nikhat chu a thian hlui Dr. Dayani Khan an clinic chanchin chu loral khat hriat ve in aron tlo chuak wanga Dr. James anen chuan anin thut chil taran mai James chuan damdoya lo man na sat to em wangin mishing ti sa le vun ta chu alo mutlang vek to a Dayani chu a thian nu kha ani ti po a hre thei to lo an chanchina soita ka chuan Dayani ani ti a hre chuak vele hnu a tha enga moza chung chu damlo en kolin a hun zong alo khoral to a aman har satna anei ve ero soipuitur pakhatma anom ngai silo Dayani bula chuan a thil ton zong te chu soi chuakin a in bun ruak veka zanlama po amut hlei thei to lo thu te chu a hril phong mai a thian nu chuan chol hadam amamo tak zet to ti a hriat baka a chanchina than zela wangin police hawin an ron man mai lo nan tlan bo a rotta ani chutia asum mu na ber James akalbo mai tur chu Crane chuan alo rem ti haulo thei top chu in chelbe alo tum ve thunga Dayani chu tongkam chetin rengin a an khumbok chuti chung chuan anin hruai chuak lui ta thowa man mo takin an tlan bo zui ngal kara chuan ti in pangai taka khua mule theidan tur te chu an soiduna chumi atan chuan research ti le phot angai don baka man ro lei khom nan poisa an momo nual boxi ati dan olsam bernia an hriat Las Vegas a kalin poisa khelna hmuna an tlan lut ngala chulai hmuna chuan poker an va khelta ani engkim mai chu a hmutlang thei veka wangin atum pui ta chu ai hiawa tuma ne thei reng anom lo zan khat thil thua cheng nuai tam taka hlo chhuat dak thuta chuan an casino manager chuan a ring hlel zuya mi bum mangani ngei ringin police ron hruai ta thut mai le in soifia tum satema se an rin hlelna azwal tul mai si tlan chua tuma a in herlai takin police chuan atarmit an phi thlak sak thuta amit rong chu alawin thlak danglam vek to mai an thil mu chu makan titlang hle chet lak na changpo shelova an en thup lai chuan Dayani chuan chuak vat turin aron tura chu vele police chuan James chu an mizon lai Dr. Sam tukvera tanga ngok thatu ngai kha ani ti a chuak ta chanpui tu tur police danga pun lai chuan James chu alo tlan chuak mana kara chuangin chak takin atlan bo ngal reilo te a police helicopter aron lang ve thunga big bo sana tumna lama acha sual ta hlau mai akar chu letin kongsira tlak dalan siam chu asuchia a van nei thlak takin analutuk lo hlau akara ta chu ronwak chuak lein himna zongin akal bai au awa
police siren riruai kara chuan tute mo in khom na hmun hi awa mu fu ta eng soi set lovin an vak lut ve ngal roya chuti lai chuan amit murong chu in thak dang lamin adum vek to arap so tle pastor chuan chandami duem ti in alo zota James ero chandam na changtur chuan abo thuima ma to ni in a in thethung chuti lai chuan Dr. Dayani le police pani anron thleng ve boka man ngei tumin anron changta pathian in mithataka pek po du tok mai lova a aya thale powerful zok nei atum nalama amit mai nilo anun pum chu a chhezong in a thak dang lam veka engkimani tur ani vek nuwa in chhir ero asot to silo a hreom tilutuk chuan amit mu pani chu akom chuak thuta naturin a trengal tur bok Dr. James a thon thu chu a top ta ama ero chu he doctor hian zirtur poimo tak min hnu chhia thunga pathianin aduang taka asiam le din kan ni awangin min siam dana lung oi mai hi kanom dan tur alo nireng mai video mu nom tak mu chunjom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia